ka hringnun ri moya in peitoem kan tlai le viaw nge o ka thian pa dua chuan nula rim tur chuan ati dan pa ngain kota tang chuan min ron aw lo lawa thing tlang lama kho sa kan nia wangin kan nun dan la sang lu tuk lo boka kholai atanga in au mei te kan la ching thin ani kain pe chepe min lo ngak lok ro ka ti chuan ki mala pek chuan fiam thuna na min hmang zui le ngal vatin zan tin nga ngai bik sia mai i lo tuai reng ani lo mo inula rim tur te hi in siam rei fal thei bi ul tuk mei chia ngal lo chuan aron ti zau boka adikani kan khonula mel tha le fel kan khuwa mei po ni lo kho then nom thleng po lar hat thei khopanula mel tha rim tur meu chuan kalo in siam rei lu tuk thin po kha ka in thiam lo sang love dik tak soi chuan tu na kan nula rim tur kan lo rim ve fo to thin zo pui hi kho khat mai ni lo kho then nom thleng poina mel that na te a fel na le anui moi tak te chu a hi pinan lo soi to thin kha ania trong kama thiamin tu te mai po chu a kom tlang nel thiam em vek maya a fel awang le trong kam thiam na awang chuan an ina tlangbal chuang kai thin zong te chuan tunge a mel du ber ti po siat san thei lo khopin tu te mai po chu min kom him thiam em vek zel mai ani anui moi ziala chu soina siak lo thifim ron tho heu in phurna le hlimna min pethar le thinang mai hian anui har te chuan phurna le hlimna thar min pele thin ni hian ka sa thin a he te la chu chul ram hring dup mai kara zam zo par moi tak ang mai hian a vam sen hiam meya asam sei hniang mai le a pian nal em mai nen lungzom adum zawin siam tu them thiam zia chu fak chok ngai lovin ama kan mu thei ome fak zo ti ni om thei don chuang lo ka ngai tu na wak vel le ka suang tu na ram tang chuan ka har chuak zoka ka thian ten min lo la ngak renga ni ti ka siat chuan ka zak rulek to kei po chu in siam zo vein zo pui te in lampan chuan kan in kap chuak ve tanta zam ru deuh si phuru tak si chuan kan nula rim tur ber zo pui te in chu kan va thleng ve lol meya kongka kan va kik kar kara lo lu ro tiamin lo chhon tu omoi na chuan thinlunga fan ngal rei meile chutia kan lu chu thut hun te kan rem fela kho khat nula fel le mel tha tian lo soi hat bula chuan ti atui ngal riau maya tap sak kan kil bial lai maya keimani vei zong le kan tui zong te lui kal chung chang te nen akar laka kiman fiam thua lo thole zau thin nen chuan kan nui le hak thina kan thom po ring tranin kan tlang nel le tran to khop mai kan lo ti tui deuh nge mani dua chuan rap chung lam lo ngai tu thleng phato hek lo le azung tur lo tho chuak chuan rap chung thing khon chu na tak mai in a tau ngek maya anatil tuk chu a chaldom vong pa chuan aner nung maya ana em po ti mai thei lo chuan kan nui zalu tuk nui chuak chi angam si lo chu nui in sum chuan kan sen tron to a chuti na kalai chuan ki mala pek chuan fiam thu zui zawin i huai bik hle mai kan nula rim pon pa tingot ang che ima ka thangot ang akhan moi to kin ti zeu ro o alo ti le man zeu peka in sum zo reng kan nom to lo kan nui chuak khuka dua ero atum moi man kher mai nula rim lai ni loila zong chuat lai a khan an keule thial nge yang le kan thian ho kan om khom to hi chuan che tok le nui na tur lam thil hi chuan min kian san meu lo chuan e heti hun lai vel hi September thlai hol vel ania kan pi le pu te hun lai atang to a hun nuam ber le khuang choi hun ata na kan lo man thin a bo ruak pon nuam tok chia kan ti thin khuang choi thla chu kan ma lo ka lo her chuang mai to don boka ke ni thingtlang lam mi tan chuan thlo ma lam kan in thlo ol tran to bok nen lui kal mi tan la ruat tuya hul tran to boka engkim mai chuan nuam vel vek mai ani ke ni thian ho po chu lui kala bong sanghaman na tur pate do kan rela sangha that na tur hmun oma kan rin deuh lai te chu kan lo sep ro tui ve na samaya kan thian ho hi kan lo palo tlangin chung koi zon na lama eng hel le lung kham em kan la nei lo bok nen
engkim mai chu thian ho thil ti ani to chuan kan phur em vek zel mai zong ani hi chutia lui kal kan rel chu kan thian pa kima phur fal bik lutuk le chak fal bik lutuk chuan alo ngai tu chhun zom pe kan yang chu kil khata alo khi vur reng maya dua chuan lo mu fu le pekin alo fiam zui le zau peka lom lo anui vur chu mi a alo ti le man zau peka nula rim lai mewa in fiam nan chuan alo na deuh nge ni kimanui lai chu top chiang in alung oi zan lo ti chu a mela hai rual ani lo mun rem lai deuh ni in nula rim lai chu ni lo ila zong poi zong a poi ber mai kan ti tlang le nge om sia ma se kan nula rim lai hi mi mai zong ani hau lo mai chutia kimalung oi zan lo mela mu ve le chuan akhabe sep thiam na le anui mel moi tak chu ron ma thein kima chu ron hnai dewa atong kam thiam na te a mel than na le anui moi tak han muwa han hriat meu hi chuan tu tlangwal ma hi ama chuan kan tau rei thei meu lo zong ani e chutia lungte lo oi le tak dewa lim mel te ron put ve le ta ka chuan kan lui kal saka che chen na te chu kan soya zan khat pisang te in po nge na tur thir hrui ho hei kan soi fia lo kanga thingtlang lama ko sa kan nia kan in sakte sam type alani awangin a hnet thatok thin lova ati nge nan thir hruin kan pot thina thir hrui chu kan ra chuan ina hing thadu thin khop mai chu kan ra saka pisangi thin rim thom hnomu mal po hamhan lo khopa chei che nen min tuma kimatlan cheve man talo nen in nang chinga chei che tin run chunga anin vodan nui zatlak tak te chu kan soi chuaka kan vai mai chuan kan nui thum le hak thina ni thudanga kan kual thui lutuk main keima chanchin le ka thian te chanchin toy te kan soi lok ange keini thian thum hi te atanga lo in zui to kan nia engkim ma chia tha kan ti ho vek zela kan puitlang dial thina ni in zui tam ti taka in sual chang po kan nga ma se kan in hozui ngai lem lo ani no pang sel le harwang tak ni thinin kan teirol chu ate khan fiam thu na na mi muthil laia anin chung vom rik te kong thim laia tui lo tling mi local ten an dai theina tura a hul china kan lo din tlar thap chang te tui khur chen ruk le mi in thiar laia mi zopa ek in chung rangwa vom rik nen kan in fiam dan kha lo sang ma thina ni ange tlei rol har le chimom ti hial khop khan khuwa khan kan thang hat reng kha ani ma se zuin le rui thei thil danga ero kan fi hlimin khotlang chiat thata ero kan thei ve to ka le kan phak ve to ka chuan all root kan tum ngai bik lo kei hi moya kania ka thian te hi ki male duate an ni midang zui lo chuan kan tlei rol chhuah thleng chuan kan thian thum hian kan in zui chat mai ani lai khat phei kha chu ka thei ngil thei to lo kan nui tam ber le ka hlau thon ber tumalani ta veang kan in khel zo kan holam chu kong lai a bong ek alo om hnur maya ki ma chuan abula bal hlan ha chu lalokin bong ek chu fun ta meya engei ti don tia ka zo chuan ki mala chuan min lo zui lei semeyang alo ti sam et meya keila chuan enge kan ti berdon ti po se lo chuan duatein lama pan chu ka zui ve zela duanu e rong bol mek hne na chuan nubiak hei kanuin bekanga uma va pe ve ro ati tameya nubia kila chuan en po en talo chuan inu chu avati lo mom ve o kan lom lu tuk ti min lo hril sak ngal mai don nia o atia ada thangal meya tlai choi don a nubia kin bekang emotia bong ek zok a chhop tuma a thin rim zia mol mai kha voin ni thleng hian ka hriat chu apiang in kalanui top thei lo ani huna local ve zela thing del lo lung del lo na chu lo thang lian ve zelin ka thian te chu nupui fanau nein in sang ten lo chang ve to a zong in kan in zui chuak thei ta meu lo khang hun lai kan tlei rol lai le kan hlim thin lai kha ka ngai ve thin khop mai kei ngei po chu nupui fanau em la nei lo mai la mangai pakhat ero ka nei ve a
ani chu ka ta na hlut em awang chuan a hma ka tuipui ve thin te kha ti mu mal thei ta bik lo chuan abula chuan ka tal top ani ber ani po chuan min hmangai ve hle thinin ka hria engkim kan ti hoa tu dang vak kan ngai bik lo abula kom chang te hian khovel moina le ro puina te hian an moina zong te hi kan tan hian an par chhuat tir ni ber hian ka hra thin huna local deuh tak phei chuan ka chung te po ngai sak man lo khopin a tan chuan ka in pe zowa a hlim nan chuan ka nei zong le a bak thleng po in ka ti mai thin eng po ti do ni la ka chung te aina ni chu ka ron hmasa thina ani rem ti na lo chuan eng ma hi ka ti thei ta meu lo ani ber chu tiang taka atan ka in pe ka wang le eng kima ani ka da hmasa thin chu ka thian te le ka chung te chuan thalon ti hle maya ma se ani awanga ka thian te zil na ngei po chu ngai poimo zo lova ama chau ka in nga lai chuan kanun zong kai dang lama eng kong ber nge ka zo ta kang ti po shelo khopa beidon na le nat na chu ka ton tak ni he thu hi ka don ka ring phangai lo ani kha ka hmangai awang le ke angari nom ve tura ka rin na chuan eng tika ma dam le re to ngai lo tur ser nung chumin siam sakta chu po a thian te a hmai za awang le a chung te ngai dan a hnial ngam lo wangin tuna po hian a huai sen tok lo na chuan na takin a siam ve nge chuang ka ring ani ni e a soi digani min hnar na tongkam i phu to ki la tong ve mayang ati kha a chung te lungdum zo tur le a thian te lungdum tur meu chuan ke ni yang mi chefa dai kil karami ve mai thingtlang mi mai tan chuan ni yang nula fel le mel tha kha chu kan ta na sang lua ti khami thum khan ka se chuak chiang kher mai huai sen na chete tal chu lo nei se zong nat na tam takhi chu kan pum pel ve nge om sia ahma hlim ve thin tak kha tuna chuan hlim na tak takin kanuna mun na chang to lova ka tuina thin ten min kian sanin malam hun hlimom ka suang tua ve te chuan muwa lan liam zota phat san ka nia chung te wanga kal san le nu chia ka ni thian te rual ka pol phalawa ka boi ka ta ni hluasin lo kir le ro itel lo chuan ka nun hian om zia nei lo sin ka ngen na tlom tak chuan ngai saka hlo lova ani ka be sei na chuan a to pa be don na le nan na bak eng ma ka chunga ra chu anei thei si lo tinge ke ni ang mi chefa mi nui zat le mai turang thin lunga hian siam tu hian mangai na hi alo da ve kher ni le kan be don na le kan za na ti sei mai turin mo siam tu hial po chu dem na tin reng nen chuan ka dem pha ta hiala ma se min tina em tu ka ngai tu chang le ka riat chu chang a piangin ka hmangai ani hi sil non ngai lovin ka thin lunga chiang takin a lo lang thar le thin ke mi pa in ti ve tak hian ka mitui ka dan zo lowa mal taka mitui parol chunga hun ka man liam chang hi avatam thin tak em ani ka chana tang khan eng ti ma ka tui thei lowa upaina ko pui than chu dar le lam sa thlak ang mai ani an lo ti thinang khan ka hmangai ka then chu ka tuar na ema ka mit ngal sula chung te le then le rual te mu sit na nen engkim mai chu ka tan hian a har sign ka ma chon ngam to lo ani ka van doina to chuna sabik ria wa hrian na te tuar tabik ria wa in hrian na te chu kanuna alian tel tela enge ka ti sual bi ka eng wangin nge tiang hren na ka chunga I thlen tir bi siam tu dem na le kan na chu kani tin hun man dan ka soi thei chhun chu ani ta zel mai si ka ton nang hi tu man tong ve lo se ti hi ka du sam ber ani thin eng ki matlai zo to bul chan that le thei ani to hek lo pe chuan tor turang ang chu ka tuar zo to ma se zantin ka ngai tu na lua tu chu ani khan ni renga zantin hian ani chu amu hil to aniang min ron belo mai tin mani in thiam chop na nen nang ma ngai tu chungin thamuang takin kameng thung thin ka van duaina to ang hi I to ve ka phal ngai lowa du sakna ne ni hriat thiam phak lo mal som na zantin ka hlan thar le thin che ni
chutia lungai le beidong taka ka indom kun lai chuan ke yang thowa tuar ve le kalsan hnu mangai na dik tak nga ka indom kun reng van duai tu renga khwanu duan nia in ngai leirol pakhat chu ka kiang kabul hnai me a lo om ve reng ti chu ka torna wang chuan ka lo hmu mai reng thina lo ni fawang hun puya lo in her chuaka boruak po an wam tokin khuwa han chuan bel po chu an wam tran riau to a tlai ni tlaturin kan ral me a tlang hring dup mai chu a suneng sat me a amoina bel cha turin sawa chitin reng mai chuan tlai ni tlatur eng moi tak chu lomin siam tu duan ang nge chuan pathian fakin an chiar nak nak boka nun an ti hlimin siam tu them thiam zia chiang takin kan hmu thei ani tual zol lampo no pang tual chai thom nen tu te mai po chu fawang hun pui lo in her chuak chu lomin an hlim tlang le maya chu ti lai chuan ke ero chu ti tur ber po shalo le phatsan kan ya wanga ril runa ngoi chunga mani ril ru te kom neu pa chuan hun ka manga ka thopik lu tuk tur ti re nan chuan kan kho chak tlang phul mun zol zau taka chuan ka leng vel mai maya tlai ni tlatur loma sirwa te an chiar nak nak chu thlirin siam tu ro pui zia le them thiam zia te ka suang to lai chuan phatsan ka ni dan le van duai bi riawa ka in hrian na chuan ka ril ru a ron lua le a ril runa le mit tui parol chung chuan lo piang ve lo lo loila ka tan thatur ti ringot chuan ka ril ru a lua siam tu dem na le mani in khongai na ne na hun ka mana ka suang tu na rama ka chen mek lai chuan ka pia loka mei che pakhat lung cheta ka in hit fai thom chuan ka suang tu na rama tang chuan min la sang chiang kher mai enge heta tiang o engwang chu tia lung cheta ka heng lai mun re taka om nge ani ang le tia in zot neu chung chuan thom lo chuana lampan chuan ka vakal hnaya ka pia loka thing buk hnuaya chuan mei chet lei rol a hmelen mai chuan kum song paruk mi om vel lekhi lung chetakin a lo in hit fai maya chu mei chet lei rol khongai thlak om tak chu ka va pan hnaya abula chuan va thu hnain in betamai lo chuan rei tok fang kan thu duna nakin dawa chuan nula engwanga hetia mani chawa oma lung che em nge ini tia ka zo chuan a hmel hriat ngai lo bula thil zong soi mai chu har sa ti ve aniang ka thalu tu ka lom ti che in min chang maya ke ro chuan a hmel lung ngai na le amit tui chu ka hmu mai hau si lo abula chuan tol hnain biak tlang nel phot chu thain ka hria nula mitin hian har san na kan nei veka sin pui theina che ka nei mial takin ni har san na lei chan chin chu min hrilla pui ti lo chuan ka tia chu mei chet lei rol chuan za awanga ka hmel po en thangam lo chuan kapu ka har san na hian na sa ema min pui thei po ka ring lo tin min chang le maya chu mei chet lei rol ril ru hne tum ran chuan har san na le ril ruwa ve kan neya midang hriat tir lawa mani chawa tor chu a hreom zia hra chiang tu pakhat chu kan ni veang chu wang chuan I har san na chu min hrilla in bun ro nan ke hi min mang te theang I chan chin hi tu ma ka hril chhawng lawang chuan nangma po I thol hok mayang ka ti chuan chu mei chet lei rol khongai tlak om le lainat om tak chuan ti hian a chan chin chu min hril ta kapu ka hming chu dal nun moi ania nu mam tin min ko mai thin kum som pariata upa kani tun ma chuan kan chung koi kan hlim thei em a kanu le pa po ko sana amoi to kin anin mang ve a chung kwa biakin lampan te kha nuam ka ti thin tu ka sin kan har san te in siltonin a thei anga kanin puiton dial thin u nau pian pui ka nei lawa fanumal kani kanu le pa po anin nelin ka phak ve to ka anin mangai ve le in ka thin kan chung kwa kha kan har sa ve in kan mamo ang po lei mai theilo ang ni mai la kan chung kwa chuan hlim rung na kan nei tlat thin chutia hlim taka kan om mek lai chuan ka pa mi zia chu a in thlak lok maya ngai zong dang nein zui in te alo ching thara amma kan hlim na te chu lung ngai na le beidon na in alo thlak ta kapa ngai zong nei thu chu kanu chuan tlang kam ti ti atangin alo se chuaka
kanu chu aril ruana in kapa hriat lovin voi tam taka trapru thin ti ka hria kapa tan po voi tam taka tong tai thin ma se a chan na ro mu tu rom thei si lo kapa zurui chuan kanu le ke ngei po chu kut min thlak ta zeu zeu bok nen lo thon na nen lungai na nen kan chung ko hlim na chu a cha chiang ngei mai zan khat chu kapa chu aleng alo ho thei si lova kanu chuan hlau chung chuan a zong ta ringot maya chuta kapa tong kam chuan kan chung kwa le ama kan lo hlim ve na thin te chu a ti top chiang khop mai a thu sei chu luk takin ka lo ngai thla amit tui lo nam chu ka hmu hlau tak chuan le lam huin a hru le zau thina ti hian a soi zom le ta kapa chuan nupui dang ka lo hon do na i fanu nen khan zanin hian ka in lo chhuat san ro chu thu chuan kanu le ke chu min va thong tak em enge kan ti beranga khoilam nge kan panta kang ti po kan ngai tu thiam lo kanu mol mai kha aril runa chu cha chang mai thei lo chuan a trapa nem chu du te mai la ke no pangchia mai chuan ka hnem zo thlot lo ani le lama hoya dan rual lovina mi ta tang chuan mi tuya lo nam chuaka orol chua meu chuan kanu nem tur chain khang hun lai kha chuan kalano pang e matin ni i fanu himin ngai dam molang che o ti na trap hom homa keila chu khongai awang le laina tawang chuan soi tur ber po shelo chuan kalo thungoi renga phatsan kani to na le kalsan kalo ni ve to awanga anat zia sereng chung chuan kamit tui lo nam chuak chu me chet le rol chuan a hmuang ti lau tak chung chuan ka shuru le zau thina reitok fang in belowa kan ngoi wang hnu chuan kalam lo hoi le in khati lai han kum komi chau ni in thil zong la sa thiam lo mai la kanu kha lunga in thil tam taka ngai tua aril ruwa ha le ani ti ka haimol si lo asoi lai mek chu chol de ta thok te alak zo a thol tak deuh hnu chuan a soi zom le a kanu nen chuan pan tur mai kan hre si lo a min hnuai luah chuan kan khosa ve no a a toy zong in soi mai la sum tho chu a har sat awang le kan khosa ka lo har sat em awang chuan kanu po chuan mi ho sa ve tak ama lo mel du ve em tu chu a nar reng thei ta bik lova chuti lai chuan kum som pakhat mi chau kala nia manin eng ma thok chok thei kala ni si lo kanu chuan a in ngai tu fe hnu chuan ani ama lo mel du ve em tu kan khotlang wal chu pasala nei maya ke chu kapi kanu nu te hne namin hu chia chu ati tu tange a khodanga in beng bela khosak bul tran chu han rel ta sum le pai du luat wangte lim na le ho sang na du luan na chuan ke no pangkum som pakhat mi lek hi fasha ni turin chung kwa tang chuan min nor chuak ta trap hom pa chuan o mi van duai ka van ni tak em kanu ifanu idu lawai kalsan ta khian amamo che sin kanu ka van ngai tak chem a trap chu bang mai theilo keila ani hnem le chuang tur kom to bik si lo khongai awang le laina tawang chuan ka in sum thei tabik lova in hnem le chuang tur rom lo chuan kan trap dun chu ani taber lungchia tawanga mitui hnam triam chung le trap deuh pu chung chuan ti hian a soi zom le ta kanu chuan sum a har sa sia tiang chuan kan in chom zo don lo ipi te in lam va pan la keipo pasal dang nein ka hun ka mang dona boite inu hi voi khat ma min ron thla chuang ngai lo la voi khat ma min ngai dam ngai suang che o tin he thingkung hnuai a hian kan in thla ani kum som pakhat mi lek tan chuan har sa sin kanu khongai in min kalsan su ifanu irila ra hi min khongai lovem ni kanu ikiang o mai mangai na don kamamo sin nu min kalsan mi su o nu itel lo chuan kadam zo lawang ikianga chuan min hruai ve ro o tia afanu arila ra nge inaka aulom lom na chuan ngai saka hlo si lo amit tuya suwa atrap homa atot lutuk chu a tho chuak le hak thin
aril ruha na kha ka trom pui theya kalsan kalo ni to awang chuan ka chana ka da china chu ringot po chuan ka mit tuya va ko chuam hnem si em engma soi theilo le in belo chuan rei tok fang chu kan thu le a kei po chu ka ngai tu na lo leng vel na sain amu ta chuan ka lo cheng hle ni turani trong po ka chuak trong chuak mai thei bik lo rei vak lo nuwa chuan kanu kha mu le in be sein helai kan in then na mun thing buk hnuaya hian tlai tin ka kal thina ma se beidon na mai lo chu engma mu ka nei ngai si lo tuna chuan kum som pare to pa ka lo ni ve ta ma se kanu ka mamo na le ka thlak hlel na chu bo chuang si lo dik tak chuan nu le pa hmangai na te zil na le zirtir na te ka mamo ve sin an oma beya ka har san na sil thei tur nu le pa ka mamo ve a ma se ka tan chuan be sei lo top tur ka be sei mai mai ani si ka beidon zual chang phei chuan ti hian ka ngai tua pathian hian engwangin nge ke hi fasha mai tur hian min lo siam bik le tin ka ngai tua thin school ka kalin ka thian ten an nu le pa chanchin an hlim thin zia te an soi changin ka nu le pa te sa chuakin ka van duai bik zia te ka ngai tua dan rual loin tra na ruama chuan ka lut le thin ka thin lung hi nu le pa ngai na rum vong vong thina sin ka beidon na na sat chang le ka ril runat na zual deuh chang phei chuan dam chang na le thlak hlel na ka nei lo hial thin ma se pathian kalama atanga fasha te min en san ngai lova kan lung ngai aw rol le kan tong trai na te angai tha thina ni eng tik nia emo chuan ka tra mi tui hi lom na mi tuin ala thak ve nge yang ti ka be sei na hian ka beidon na le dam thlak lel lo na chu min thlak sak le thin kalama lo hoya ka kut pahnia chelin ka mit taka chuan min ena chu mei setlei rol leina tom tak chuan heti hian min ngen ta kapu nang point fa te inei ve nge yanga ila nei le zel po ani thei eng poi chunga thlengin eng har sat na po tokla ani chu beidong lutuk le bai vai lutuk tur chuan kalsan ve lo sha mang che o fa te chuan nu le pa hmangai na te ngai sak na le lai nan na te zirtir na te nen kan mamo vek sia tin min nge na chu mei setlei rol om nem beidon na le nu le pa hmangai na mamo em tu chuan amit tuya dang zo lova a hmai hup chuan trap le ta hom maya kei ngei po chu in sum zo lo chuan ka mit tui chu hrur zau pa chuan chu mei setlei rol leina tom tak chu ko in pathian engkim ti theya oma ilama atang tlata ani chu ring tlatla bel tlat zelang che tin ka thiam tok chuan ka lo hnem ve mola chumi tlai zet chu leinat na nen khongai na nen mit tui nen chuan hun kan hmang liam ve ta a ka hosan hnu po chuan chu mei setlei rol khongai thla ki chu ka ngai tuana chuan a om renga thil dang reng ka ngai tuana chuan a lang thei lo zan ka mut hmuna te chuan ka ngai tua zui wanga nu le pa te hi kan fa te ta na kan lo hlut tur zia le an engkim kan lo ni tur zia te zil hawa kong dik ko hmu tura pathian siam kan ni zia te chu kei fa pola nei chin ei lo hian ka ngai tua let newa chutia ka ngai tua na ka kom mel lai chuan sana chu ka mel zawa jing lam dar khat le mi som thum pariat lo ni to in ka suang tua na rama tang chuan ka har chuak zoka ka mut na khuma chuan thu chuakin pathian hne na ka tong traya khanula khongai thla kom tak nu ma mi kha pathian ina en san ngai hau lawang tineu neu chung chuan ton mangram nuama cheng le to turin ka blanket man thiam nem chuan kan mudun le ta tipna nu le pa le nakina nupui pasal la nei mei tur zong zong te he thu ka zia mang hian ngen du cheu kaneya mitam takin faneyan chak em laya van doina le har san na chi sang awangin ano em fa te po nei thei lo hialin an oma chuti lai kara ke ni fa kan nei thei ringot po hi lom le tur kan ni chutiang ani awang chuan kan rilara kan fanau te hi fasha le mai tur chuan fa i nei lo ngamang
tun lai kho vela mani ni na le mo phun na se tak tak si lawa nu pa in siam fa te ti fasha le tamai mai kan om tam ta le no panglu tu kan nu pa kan in siam thin hi abul tum tu berani kan fa te hian min mawa min thlalhelin kan chunga rin na zong zong an ngak thin sia he thon thulung chiat thlak tak le mei chet lei rol khong ai thlak takina ke min ngen na hi kan yen chhong le du cheuani he thu ka ziak toy te hian fin na kong khat talin min pek bel mot te se